episode nung berakan huang khan sawian chu star region atang ala chuak velawa sawian a thian te chuan an ngai tu a hlea ngai venturin piltawara an kala pojun gal chuan iana chanchina zota alung oilo hlea ni kha eng harsat na po iana na to kani chuan ama ngai star region a alu tur thu soin lai mun chu zian le tian ho te chuan an chu santa ani kha chuti lai chuan star region chunga chuan iana le burning flame te inkara in beina na satak ala chuak zela sawian chuan in venan silt asiama burning flame ina a beina te chu alo dang zela 3000 burning flame chuan anu izat lea khasil chunga khan chatuanin tomitu memni ido is a play me tia sawian din hun chu a cheto hle burning flame ero chu ala chakna samei boxia iana tang chuan dan harsa hle chuti rol chuan burning flame chuan star region energy of the chu a hi blut lea fireball yin taka siama sawian inven na sil ti chetum chuan a tek zui le ngala sawian chuan a chakna zongjong in chu fireball chu a dole ta heavenly flame chu a chak ema wang chuan dan harsa ati hle burning flame chuan remhuna ka thon diam don che tu main an chan chuak theilawang che ti in iana ta na thi na thlen thei hial tur khop spike attack ati chuaka sawian po chuan beidon meitum lowin burning flame beina chu broktumin a beina sa hlea sawian chu he tharau in dona hian hun rei tak chung chu a om to a aka tangte chuan thisin aluang chuak a chaw to hle a invena na asiam heavenly flame silt po a chetana 3000 burning flame chuan sawian chu idam chuak don chuang lo min beile thi topsan mai ro atia anu is a thlebok ma se chu ti lai tak chuan sawian kuta dragon sil chu alo enga a barrier chunga chuan dragon vun ang tak mai silt aron in siama burning flame ina a beina te chu adi top vekani sawian chuan chu thil chu mak ati hlea ma se rei lo te a engtia lo om nge ti a hle chuak he hi dragon seal thil ti thena dik tak chu animo atia burning flame chu a thindrim hlea engtin nge he hi ani thei engwangi nge ka beina hian ati chiat thei mi lo ati thindrim takin a chakna zongjong som khomin a tek zongjong zinga chak ber chu manatuma a heavenly flame chak tak mang chuan na satakina phule ngeng mei chu flame chakna chu ana sa ema star region na lunglen tak tak te chu asom na sa hle ma se dragon seal barrier chu a chezo haulo burning flame na iana abe na heavenly flame chu dragon seal chu na hi blut veka sawian chuan chu flame energy chu ama chunga alut ti a theya chu chuan iana taksa chu ati chak thar hle burning flame hin 3000 burning flame source fire chu akmanga ma se dragon seal chuan chu thil ti thena chak tak chu iana taksa a chuan a transfer a iana chuan he thil hian ka hliam te ati dam mai baka ka taksa pon a that pui don ani ti in avai me chun a hi blut ngal veka chuti la chun burning flame chakna te chu atla niam na sa hlea burning flame chuan engwanga atla niam nge ti a se chuak he mission hian a chala dragon seal chu activate awangin ama beina na ka man ka chakna kha a hi blut vek to ka chakna zongjong a bode vek to ti in amang ang tahle thindrim je thin burning flame chuan nang mishing duam kha sil atang khan lo chuak la thi thlengin in beyang ivado is ve thi thlenga min be ngam na po inei lem ni atia sawian chakna chu ama ain a chak to hlea a sil barrier chu ati to pa mung chang in akuta dragon seal chu ena burning flame energy te chu ka hi blut vek to boka tuna chun ka be hunani ta atia art puppet chu ka chuak ngala 3000 burning flame beast lam chu an pan ngala chu chu mu chun burning flame chuan mishing ithi don khop mai ti in thindrim takin attack le ma se sawian chun a glaze lotus flame mangin a beileta an heavenly flames te chu an insuwa puak na satak lai huna chuan a in siama chuta sawian chuan a puppet chu burning flame be turin thuwa pe puppet chu malam pan chuan chaksetin a thlok pheya rang takle na lutuk tak main burning flame chu a nek zot zot mai burning flame chuan a flame mangin a phu sona ma se puppet chuan a be zom le ngal a nek le zot zota burning flame chu a nek thesok puppet nek chu a na kher mai 3000 burning flame beast chu a chaklawin a chaw to hlea in siam remin du thlan tur danga nei to lo ultimate technique chu aron pholang ta ani machine ka tilum don che keman turin thi pha don po ni ila aron ti chuaka star region pumpuya pressure hlom tak a chhuat tir ta ani
sawian chuan irulin thiturin min du amo a thleng ho lawang tuna chuan I chak lo to chu tiang thu soi tur chuan theina engma I nei to lo a hma in na satakin min bei to a tuna chuan ka hun ani ve to atia 3000 burning flame chuan fireball lian tak mangin aron beya sawian chuan ini na hipomla ka khuta in pero ti chuan akuta dragon seal chakna chu yan po chu na activate ve ngala burning flame chuan fireball chu yan lama aron chua fireball atang chuan burning flame ang clone tam tak aron chuaka sawian lampan chuan an thlok la sup mai an che vela lunglen tak tak chu an in be na force awang chuan adar ne hle ma se sawian chu a chak to lutu zi anina pek dragon seal mang chuan burning flame le a clone te chu a hnek dar feka chumi hnuwa chuan puak na takaron oma starry jin pumpui chu a nging na sa hle sawian chu anui suka a chang chu 3000 burning flame chu hlotling takin athunun thei to ani silver chunga chuan burning flame chu a sil lata burning flame chuan tlan chu tumin beima se a chuak theilo tuna chun sawian chuan a burning flame essence dik tak chu a hmuta ani iana chuan heti hiana soya lungai su heavenly flame ranking a iming than na hikati chelowang hunrem changa omvele dragon island hikat ro ngeyang chu chu idu ti ka thia idu thu sam ti hlotlin ani theinan in dragon tribe zong chuak turin ka thei top ka chuanga tia a heavenly flame pani fallen heart flame le green lotus flame de chu ala chuaka a masterina a pek flame mantra technique mangin 3000 burning flame tenen chuan zom kho matum ta chumi hnuwa chuan asin chu e family chen na ain thaka poison ga chu zan thla eng hnuaya pona chuan a oma sawian chu ngai tu in star region omna lam chu a thira zian chu abula ombok akuta dragon seal chu akha tokin zian chu na en renga chu chuan sawian nun na chu hla oma omlo ti ati chiang hle lau thong view ma se he hian ha damna engemaw chena a thlenani chumi hnuwa star region lu na lama asin chu ain thlak le a chulai hmun chu suan I kongzi le tian le te chuan film khur takin an la veng renga 3000 burning flame chu alo chok meng ti an hlau hle chuti rolin an ni po chuan sawian chu an ngai tu hle a ma se ti thei an nei ri lo flame space chunga chuan sawian chuan flame mantra formation chu activate a heavenly flame pathum de chu azom khom tan tir chuan a che ve zong zonga chakna na satak aron dara pona chuan 3000 burning flame beast body aron langa mai al pathum in zom khom awang chuan arong chu a sen nawa ain thak ta ani he heavenly flame pathum in zom khom thar hi a hla om hle a heavenly flame a reng parukna heavenly flame tukpui chakna anei to ani chuti rolin 3000 burning flame ero chu reng pakwana ani reng thawani sawian chuan mong changin amita menga he hi heavenly flame a reng pakwana ngei chu ani atia ato pa chon sawian chon 3000 burning flame chu athunun tanta a heavenly flame in zom thar chu ataksa laklu tumin ain vot saitana flames dragon beast form chu alampan turin akawa ataksa chuan chung flames te chu ain zom khom tanta ti chuan sawian chakna chu na satakin asang chawa he heavenly flame thil ti thena hi anasa hle a cultivation level chu 4 star dozong atangin a power chu second tin apung zela a topa chuan 9 star dozong level a thlengta ani ora chak tak chu star region chung hun tin me chuan adara tuna chuan sawian chu peak level dozong alo nita ani lom na ina khata sawian chuan aril ruin a topa chuan 9 star dozong a kai sangta master flame mantra technique hi chaktaka in cultivate thena technique danglam tak ani tak zetani tu main he technique ayaro puhi an siam chok theilawang ti in a master chu angai sang hlea tuna chuan chu heavenly flame in zom khom chu sawian a kut pha chuan om tawang maya chu heavenly flame chrang pathuma chuan an in thlak le ta a heng flame te hi an in zom khom the ta ka wangin a hming vo a hun to atia ama a heavenly flame pani azom khom chu glaze lotus flame ti in avu ti a hriat chua hnuwa a flame thar chu 3000 lotus heart flame ti in a hminga avu ta ani art puppet po abula aron kile a sawian chuan ama aya chakzokin alang ti a hmuwa puppet taksa chu 3000 burning flame in ati lumawangin
ahmain a chak to zok ani aringa papet chu he hmuna hian a in upgrade the ani chuan chu hunrim chang chu amang tangkai turani ti in angai tu a star region a chu san ma chuan chulai hmuna thil hlu omte chu man tangkai atung ta ani sawian chuan a che vela chakna omte chu nakina lamana tan ti in ala khoma chumi hnuwa asin chu pil city a in thlakin atuk zinga lo ni a engkim me chu apa ngai ang mai na lang ma se sawian an star region chu san atum lai chuan pil city chung bo rock chu adang lam na sa hlea thunder le lightning chu na sa takin aron noita a khopui chung hun sang sang mi te chu an lau thong hlea 3000 burning flame beast chu alo chuak ani chuan an thivek don ti an hria ani kan pil city hi a chevek don em ni ti in anu na chan him tumin kong sang sanga an tlan dara chuti lai tak chuan pil tawar ho tu kongji chuan thupek aron peya do huang level hnuai lam zong zong chu mun hima kal turina tia a bak zong hena chuan pil city a himnan ven himna formation siam turin in buat sei rawati pil tawar lam chu an vai mai chuan an ron pan ngala heti la hian star region luna chuan energy wave sak tak mai chu na sa takin aron chuaka pil tawar ho tulu pathum te chakna in zom khom point athunun thailo kongji chuan elder te chu heti hian a fuya star region of wang hian pil tawar emo pil city emoti chiat kan phal turani lo sil hi kan ti chak zual turani elder kheuling le midang te chuan an chakna chu energy sphere an chanela sia chu siam thatan tuma suan i chuan mang angzetin sawian chu ala chuak lo ala damange matia chuti lai tak chuan poison gal zn le tien ho te chu an lo thlenga poison gal chu aril ru a boy hle star region a hian enge thlengati kongji chuan pil tawar hi tuna chu san ngal ula rang takin kal ro star region hi engtik lai point a chevek theireng ani atia chu thua thri chuan poison gal chu alungai zual hle star region hi a chevek ani chuan sawian chu engtinge omta kang katan portal hi hung turani achunga lua wachan chu kadu ani atia an pathum chuan star region du na lampan chuan an kala thilti thena dang lam tak nei zi an chuan star region du nan portal pakhat a honga chu mu chuan tian lei chuan chulai hmuna in lu chuan mani inti lumin niang heta tang hian chuak wat jok ro star region chunga chakna chu anasalutuk indam chuak zo lovanga lo tia ma se ji an chuan thimrim takin a chang le ta tuma an thilawang thituran omani chuan nangma kha I thiang ka una nu poison gal ne star region a kan lu tanga kan pani hian sawian chu kan chan chuak anga kan ron roi kir le anga tia poison gal chuan ji an thil soi chu apom hle tian ho chu ni chungin ole ke pen kan zu yang chu chuba ka sawian hena kum khat chung chu ka hom himang che ting ka lo tiam to atia chuti lai tak chuan star region atanga energy wave lo chok chu na satakin apunga mithen ka chuan an tuar zo lawa an tuwa kongji chuan thimrim takin tho throi ro hun kan nei lo energy sil khati chak zual ro atia sil chu ti chak le tumin beidong takin an bei chun zom le a poison gal le midang te chuan hlau thong takin an en renga kongji suan I le tian le te chuan he hi a thalo tak zetani 3000 burning flame beast chu aron chuak ngei don an tia krekatang chuan energy wave la om tak aron chuaka poison galin sawian angai tu na chu athuk zual sawa chuti lai tak chuan 3000 burning flame dragon lian tak mai chu void krekatang chuan aron chuaka thinrim takin thomring tak aron chua chu thom chuan mi zong zong chu an chung ril thlengin atinginga an chung ril chu hlau nei na khat ngal burning flame mu chun sawian chunga enge thlengang ti in poison ga chu alungai hlea elder kongji chuan mi zong zong chu rang takalai hun chu chho san turin atia chuta 3000 burning flame chu beitumina in buat sai burning flame chuan thimrim takin achakna achua ma se chuti lai tak chuan sawian o chu an theta burning flame chu beilet angai to lo thu aran seya mi zong zong chun sawian o an hriat chun makan ti hlom hlea reivak lova chuan sawian chu portal pakhatatang chuan alo chuaka 3000 burning flames form po chu abauta ani sawian chuan pil tawar ho tu pathum te hena ama awanga boina an to lo abei sei thu le liam an tor phalo ngei abei sei thu soin ngai damadila sawian chu him takalo chuakin 3000 burning flame athunun theita ti an hmu chuan a thong hlom hle a ma se an lom hle chulai hmuna omve dangte point burning flame athunun thei chu mak an ti hle a
sawian chu an ngai sangin ropui an ti tak zet ani zian poison gal le tien ho te chu abula chuan an ron tlan phei ngala sawian himdam taka lo chuak chu an lom hle zian chuan akuta dragon imprint ala en renga wangin kan lo ngai to lo khop mai che atia tien ho chuan ni chung hian an sei chu adik lo ti asoya a chan chu poison gal le zian te hian an ngai to lutuk che chu wang chuan zian hian dragon seal po akha tokin a check renga lo tia zian le poison gal te pahni chuan rang takin a sei bel zelo nan atong chu an no ti topa sawian chuan an zawaya mang ang taka asiama wang chuan ngai damadira an ngai to na ati boya wangin poyati thuwa seibok chuti lai tak chuan kongji suan i le tian le te chu anon kal hnaya kongji chuan sawian hena 3000 burning flame chu ithunun thei tak take matia sawian chuan athunun vek to a tharaulam indona hena achan thuwa seya iana chuan ma se angkal kongji burning flame chu min chu sak intum lawang tiro atia kongji chuan chu tiang thil an tum lo thu sein dik tak chuan 3000 burning flame hi hun rei tak chung chu kan tan chuan har satna lian tak ani to a ma se tuna pil tawar tan he boina hi min chin fel sak zok ani atia himdam taka ilo chuak le thei hi alom om hle ani starry gen chunga hian eng emo ichunga lo thlengin lo thita la chumi hnuwa ia lo chan chuak ta po ni ila ani chuan kan ven him thei lo wang chain atwal via wang atia chu zuwa hria chuan sawian chuan a master ia lo hall of souls ku ta lo om chu angai tua alungai lo thei lo chumi hnuwa suan i chuan ian hena starry gen ai om chung khan ia lawa tan na mun a chui jian thu aseya until mu chua chu hall of souls chuan dark underground city atangin mun tanga ia law chu an chun chuak to ani atia thil hriat bel chak tak chuan sawian chuan a master chu tuna hian khoi ange om tia zota tian le chuan en thatu tam tak kan tira ma se a om na dik tak ero kan na chiang lo tuna ia law om na an hriat chian theinan hun an lamamo ti in alo changa kongji chuan sawian chu lungai lo turina hrila ia law hi hall of souls tan chuan a hlu hlea alchemist ro pui tak ani awangin anti hlum don ho lo atu tak tak ani lo chuan hall of souls hian ia law anti hlum don lo ti atiam ani sawian chuan a master om na mun an hriat chho ma chu do thei taka a ngari angai ani sawian chuan akut hum ruin aril ruin master lungai su izir ti hinang ma chan chuak tur chen ka local thoi do ne atia chumi hnuwa chuan asin chu profound zone seka ain thlaka chuta sek master chen tian nan chen ian pa kan huwa chen ian hi pilriam chunga sawian in na takin a hliama chuti lai chuan old mugu chuan beggar chunga alchemy zongjong chu aman veka chuta chuan chen ian chu an that telani sek master chen tian nan chuan afa pathi na chu atuarin aril ru ana hlea chuti lai tak chuan 9 star dozong level ye chen chu aron thlenga chen tian nan chuan za taking yang master ti in akawa ye chen tian nan chuan pilriam ma afa pathi awangin akawem ni ti azota chen tian nan chuan ye chen a thu sei chu adik thu asoya afa pa chu chuta chuan hall of souls sami old mugu le anaw te chuan an thata chu athi na chu chui chian saka phubalak sak tu tur tir turin angena ma se ye chen chuan achem te chu chen tian nan lama chuan avom phea master chen I thengil to emni kan se hi hall of souls nen a in zom to kain rol thei lawatia chen tian nan chu athin rim hlea afa pathi na phuba la tu tur tir turin na phut tlata ye chen chuan chen ian nan old mugu aton ma khan sawian nen chun na satakin aloin be to ti ka hria chu wang chuan hliam na taka tuarani chu tiang ni lo se chuan chen ian chu hall of souls thiltia a in rol lawang chu chu adike matia du lo chungin chen tian nan chuan adik ti asoya chumin nuwa ye chen chuan amo phurtu dik tak chu sawian chu ani chu pa chu kan ti hlumanga ani chu tha zok turani atia old mugu chungchanga ero chon ken rol lawang atia ma se ifa pathina awanga pubalak I theina he karom man hei eng anginge ingai atia chen tian nan chu alung oi theilo ma se ye chen thune na chu za takin yang master iro man na chu atha e irot na siam chu dodal na kanei lo ti in a changa episode chu heta hian atop ta ani pathian zara kan damanga kaldan ngai kan kal vele thite to tu la mai minlo thir saga bangin lop thu ka se
episode lo omle dura tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve tho don ya mino en sakawangin lom thu ka soye